Awle hei vawiin nia Krista ai palai team te kan camping center camping center tur a hmun kan sang fai dawn a hei tlai hei hi ni bawi a ni a hetlai kan speaker kan speaker pu chhuanga a ni aw hei hi kan banner aw lawk kha a la lang chiang lo khatlai kha khatlai kha pawt rawh khatah khan aw Isua Krista. Deputy leh Jail-a'n kan camping centre hming An tar mek a ni. An tar zawh hian an hliah lo anga kan rawn ti lang dawn a ni. Hei hi sahuan veng sahuan a ni a hian ti kan hmu tlang a hei hi camping center hmun tur a ni a hei eirawng bawlna aw saw tlangval hminga aw team director a ni a. Hei nula feli he umm he hei nula ruati lo fai a vawiin hian aw nula ruti aw ruati ni lo ruti khutah khu kan hming te a aw an director aw. Lai hi camping center hmang dawn a ni le an tar zo ta aw an chhiar rawh le aw aw Hmangaihna a thawh chu a sawt a ni. Nia tlai hian an camp Camping Center hming tur hi Chhanchhuahna Revival Camping Center tih a ni a, a lam tawhin CRCC kan tupui hi Genesis bung 12 chang nih nangma sawmna lian che tih a ni. Helai kan lo dah e tian hei kan tul mawp mawp mai a ni hei hi team hnatlang neiin kan center hmun tur sahuan veng a mi kan ti fai mek a ni. Aw hei hetlama tlangval eh aw pu pu ni bawih te ho te pu faka te ho aw pu Joseph a ban khur an lai a hei eng eng lo tur nge Current ban tur aw hemi dah tur hi maw in chau tawh em chau lo e hei nuam dawn khawp mai hetah pu mawia tifai bawk a val hminga kan team director pawh hei kan doctor ania aw. Tihian kan ti nawk nawk phawt a nih hi khut lamah khuan a speaker e a tlai kawr hi hmuh a ngai a hei chau tawh em chau lo ve muk khan chhuan a revival camping center Hmun ram kan sang fai nih hi. Hei hian thlarau leh sa sang tang tam tak Pathian hian chhan chhuah thei nan kan tia. Chu Pathian chhiah loh ten hmun kan han ruahman dawn a nia. Hetlai kawr hian tuihawk in rawn ei he tlat mai a aw hei a thuk tawh khawp mai a khaw khawtlai kan deputy kan deputy speaker awm a ngei chau tawh em nang chau lo e hei pang hei pang bal tak te pawh ka hmu a a hei hei tan rawn en la pang bal hi aw la la duh suh a. Pang bal tak ka cho mek a hei. A cho lai kan lo en lawk ang. Hei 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 i hmuam hei. Hei a bung mai mai hei pawh. Keini Lalpa thiahhlawh te hian thlarau bo than chhuahna turin maw hian kan thawk tak tak dawn a. Anuam em? He. Oh, hui hui kha ni mai hui hui. Hui hui ani mai hui hui. Hei Pu Zara. Lo bye bye ve rawh le. Hui hui. Sanghnih 18 atang nge kal tawh nula thlalak pui tu hi panga vel chu nei ve tawh a ni. Chuvang chuanin a hmu piang khan in thla in lo lak pui ve thin dawn nia aw. Chuvang chuan chem te ka han lang a, pangbal te kan cho dawn mi kan ti deuh a. An cho ang. Tlai hi sam hmabak a ni tawh aw ti hian an sam leh chiah chiah mai ang thingpui in zawh a. Thingpui kha in phawt a ngai a ni. Aw khitah awm. Tih kan phawt se hetlai hi biakin a ni a aw a nuam dawn khawp mai in chau tawh awm siah khaw maw ka lo ti ve tawh ang. Khaw mai teh. Hei tlangval Joel-a'n beih ve leh dawn a nih hi eee center eee aw benfawn vuah chung ten Pathian tana hna tlang a nia e. A va ropui em hian an sam fai anga hi lai te khi hei hi center biakin tur a ni a a hmun hi sahuan veng a ni. Hei kan nula ho te aw kan nula ho ka lo bye bye ru hei hei lo ah kan post dawn khawvel huap ah aw umm aw tian kan ti fai a hei fai kua tawh mai lut pui a nia hei tlangval hming sang a deputy. Director Deputy Director kan ti mai ang a chang chu a thu hi sawi thiam lutuk thin a aw aw hlang chuan hei hei hi tlangval zela team leader tur a nih hi a thenin khu lai a mawng atang khawn khawn rawn tan mek helai hi kan ti fai leh vek dawn a ni lai. He lai te hma bak a lo awm a an ti fai vek ang aw he fai tha dawn khawp mai tawh a chuan lei a lang sen ṭeuh tur a ni vai chho hian le. Kan doctor a a lawn dawn a ni kuhva kungah aw enge awm ni sia aw ehe. Ờ. Lon thei lo ni maw? Na tuna. Ờ. An rim ro. Dawm rawh dawm rawh dawm rawh dawm rawh dawm rawh tunah pu faka sangau sangau pathlawi A lawn ve chin dawn a ni e. Lawn chin dawn a ni. Aw, one. Aw. Oho, a thei ta hei chu. I sat chho nge nge awm zia, i vak reuh ve. Kha char awm i sang. Oho, a lawn ta zawih zawih mai. A tliak lo a, a tliak lo a. Lawn thei reuh tuk khi a tawpah chuan Sawi la sawi chi la lo chhuk deuh rawh. Sawi rawh. Lawn leh rawh. Kuvra chenna leh chinei leh pa hna lo peng che aw. Riah til rawh. Tan riah bu sual mai rawh ngawt ting e. Thei hle mai a tina. Maw. Hello. Maw lo se chuan hawh tha teuh thei dawn nih hi. Mau kan lo peng che aw. À. Um. A la lawn thei ber a ni. Nge deputy kha lu deputy kha lawn ve dawn em? Dawn maw? Tua deputy speaker lawn ve leh ang. Van kanan. Van kanan lal chung lura. À. Pheikhawk nen maw? Eho. Toothless. Toothless. Ah! Cái ông gì à? Atla atla lo wang. À, thầy tao đâu đi kha. Puzara hi lon ve dawn em le. A lawn dan dik tak chu i hria mahse i thei lo a nih kha. Speaker lawn ve dawn ni. Pheikhawk pum nen. Naupang te nen Vawi kan hna tlang chu kan hlim hlawm khawp mai aw. Aw Pu Joseph a. Kan doctor pawh bai bai pathum na a ni a. Khawngaih pakhat khawngaih pakhat na kha. Pu Fawka kha kan pathlawi kha. So. Pakhat na ni. Deputy Speaker kha pahnih na. Hei zawk hi ro. Hei tihian vawiin palai team te kan hna tlang chu kan zo a ni a. Hetah te kan han sam fai a a lang ve ta rulh mai a ni. Tihian hei a fai. A veng huai mai. A fai tawh khawp mai hei in chau em pu zara te um bye bye a thawk khat a chutiang kan zo ta phawt mai ni rawng pawh hian hei a lang fai thla hung tawh mai alawm le. Tlai chhung anin nakin ala extend a tih that leh tur a ni a tah hian nakinah